I ni maw? Chuvang chuanin i mamawh kha anni pawn an mamawh. Thlarau hmun khat in nih vangin i mamawh em em kha anni pawn an mamawh. Chuvang chuan tunlaia ka nun min pawltu hi vawiin chu eng nge ni ngaithla ho dawn ila thain ka hria a. A rei deuh sawi ka tum lo anga hriak thei rawngbawlna te pawh hman hram ka duh a maw? Mal tinin i Isaia. Isaia bung 40 an Bible chang hriat lar em em maw? Ih vawinia hianin ih hei hi enge in retreat na ang deuh te pawh ni ta se ih a hma kha chu kan tawngtai rualna tur atana inkaihhruaina thu kan sawi zauh zeuh kha a ni ta. Mahse lo chhunzawm teh u aw. Ih lo chhunzawm ula hetah pawh hian sawi tho ka tum a aw Peniel Peniel kha a pawimawh tawp Pathian hmel aw. Chang 20 pakuana. Ni riat reng kan hria, in rilruin in hre ngai lo vem ni? In bengin in hre ngai lo vem ni? Kum khaw Pathian, Lalpa kawlkil siamtu chu a chauh ngai lo va, a hah ngai hek lo zia hi. A hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chau hnenah te chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Chau hnenah chuan chakna a pe, pek a nia chakna hi. Chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chauin an hah a, Tlangval te pawh an tlu der a ti. Tleirawl te meuh pawh an chavin an ha a, tlangval te pawh an tlu der a. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an siam tha leh ang a. Hallelujah! Lalpa nghaktute chuan an chakna an siam tha leh ang a, mupui te angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chawl lovin an kal ang. Ka nunah hian principle nghet deuh mai neih ka nei a maw? Keimah nunah hian principle, principle tih awmzia chu nun kaihruaitu emaw i nuna hei thil vawn ngheh deuh kan nei hi. Chuta ka vawn ngheh em em chu Pathian rawngbawlnaah hian hah lova tlana chawl lova kal a ni. Hei ka thupui tawp mai ni kei chu hah lova tlan chawl lova kal hi I a Pathian thu hi ka hrel tu a sawi tur a tam lutuk dawn a, mahsela kan focus duh lai chu Lalpa nghaktute chuan an chakna an siam tha leh ang a, Hallelujah, an siam tha leh ang a, mupui te angin thla in an thlawk chho vang a ti. Helai hian mupui a rawn teh khin tlat mai hi vawinia hian Adulam tih hming pu ngam te hian kan ti leng a, aw i zir ho ila tha dawnin ka hria a, mahse chumi hma chuanin Thil pakhat kan sawi duh chu hei Adulam tih chungchangah hianin ka nun hi tukin zing ka rawn kal turin min rawn khawih thar em em mai a ni. Davida kha Lalpan hriak a thih khanin kan hrethiam em? Davida'n Lal kha Lalpan hriak a tih khanin Pathianin a rawn zawng chhuak a ni. Hallelujah! Chuvang chuanin Davida kha Pathianin hriak a tih khanin kan zuang dawr anga Goliatha lu la a Israelte chhan hima Lalmak pa ni a Hrethiam em? Lal ding lama thu a, sipai rual hotu ropui tak a do va piang hneh thin. Mipuite fak rawn nih kha Lalpa kohna a ni lo. Kha kha chu a kalkawnga a tawn ve mai zawk a ni. Hallelujah! Pathian min fainam rawh se. Davida Pathianin hriak a thih chhan chu Lal tih hi kei chu kan ka hmang duh lo va, Israel fate Pathian hnam thlan aiawh a Lalpa hma mawhphur la ngam turin Lalpan hriak a thih a ni. Pathian mi fainawm rawh se. Delhi ah tleirawl pakhat a inkhai hlum a, a va uiawm ve, a va a va a va uiawm ve, a va pawi ve aw tihna ka nei. Mahsela a ruang kan thlahna hmunah a thlahtuin thlamuanna thu cha sawi lai Pathian thu rawn thleng chu maw hei hi i mawhphurhna a ni tih. I mawhphurhna a ni ti. Chuvang chuan Zothanpuia hi Hallelujah! Pathianin Reverend title te, Pathianin a rawngbâwl tura hriak min thih chhan hi pulpit lawn nan leh hetah mi chunga maw hetah eng nge ni thutna nuam deuh va chan nan a ni lo. Kohhranah te pawh hetah eng nge ni ropui taka lan nan a ni lo. Thlarau bo te mawhphur thei turin, Pathian hmangaihte chunga mawhphur thei turin Pathianin min ko tlat mai ni. Kan Pathian hming fainam rawh se. Amen. Hallelujah. Chuvang chuan Pathianin maw hetah ka sawi tawh kha Lalmak pahnih Lal Lal ding lama thut ka thiam em? Davidan a sing a sing tih chin te A ral do apiang a hneh a, Davida chu Israel ramah a ropui em em a ti chinah hian rawngbawltu tam takin Mizoramah kan tawp thup mai ni. A dulam lut ngam hi kan awm lo reng reng a dik em? Chu chu in ministry hming a nih vang hian in kawng pawh a khirh bik dawn tih ka sawi duh. Maw? An lo lar hluai a tiraw? Rawih te an hlawh a, khami ni lo. In chet chhun a chet. Chet chet fuh kha pawimawh zawk. Rawngbawlna programme neih teuh ai chuanin kan programme neih chhuna Thlarau Thianghlim chet kha pawimawh zawk. Hallelujah! Amen. Pathian mi fainawm rawh se. Amen. Davida kha Pathian kohchhan chu lal satliah a ni lo. Israel fa Pathian hnam thlan, Pathian hmangaihte aiawha Pathian hma mawhphurhna la ngam turin maw, mawhphurhna la thei turin Lalpan a ko tlet mai a ni. Pathian mi pain awm rawh se. Chuvang chuanin Pathianin a hriak a thihna, Pathianin a anointna hmuna a kir leh theihna tur atan chuan a malsawmdawnna zawng zawng leh amah duhsaktute khan an do fai vek a. A hmangaih ber Jonathan-a lah Lalpan an laksak leh mai nia aw. A dulam kawng hi chu awlsam lo nia inralring rawh u. Maw? Lalpan an laksak leh nghal a nia. Chutah chuanin puithiamte hnenah va kal a, maw? A tawi zawngin sawi la. Chutah chuan a invenna tur ralthuam an lo pe a. A va kalna rama a va tlanchhiatna ram, Filistia rama a va kal huna a inven vena tur kha puithiamten ralthuam an lo pe a. A invenhimna tura ralthuam a ti a ti kha invenhimna tur ni lovin a va kalna kha Goliatha te khua kha lo nia. A ralthuam lah kha Goliatha ralthuam kha lo nia, an lo hre nasa mai sia. Chuvang chuan a himna tur hmun emaw tih kha maw, a himna tur hmun emaw tih kha a tana hmun hlauhawm ber lo chang a. A invenhimna tur atan a ralthuam pai ve kha a chhiatna tur atana thil hlauhawm ber sign a lo ni leh bawk a. Chuvang chuan vawiin niah hian Hallelujah! Pathianin a nang leh kei hriak min thih chhan hi maw, khawvelah mi fak hlawh te, khawvelah dinhmun tha neih te, Maw, kan ral dona, kan rawngbawlna flow em em ringawt te hi ni lo tih kan hriat a pawimawh. Kan hrethiam em? Flow em em ringawt te hi ni tih kan hriat loh, kan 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 hriat lo a pawimawh. Lalpa min khoh chhan chu, Hallelujah! He khawvelah Pathian Lalram a din theihna tur atana khawvel mihring aiawh pa hma mawhphurhna la ngam kan ni a ngai. Kan hrethiam em? Ka sawi zau ngam lo, ka lai teh kha maw? Ka sawi zau ngam lo. Mahse kan ni tuk chu chu Pathian min kohna a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Hallelujah! Maw hriak thihna kawng, a dulam kawng hi chu a dang a nia aw. Chu chinah chuan mi hi kan lo kal vek. Davida kha a hrethiam lo a ti rawh a ni em? A chau ve nih kha. A hawina lam apiang kha maw? A hawina lam apiang kha lungngaihna tur hlir a ni a. Chutah chuanin mihring takin inhumhimna a va zawng ve a, mihring takin invenhimna tur chem te kha a keng ve a. Vawinia hian maw? Hallelujah! Lalpan chutiang kawnga min ko a nih chuan maw? Kan hrethiam em? Khawvel thilah hian nang leh kei chu Pathian hriak thih kan nih tawh tlat avangin nang leh kei chu khawvel thilah hian inhumhimna i zawn chuan Kha i himna tura i ngaih kha i tana hmun hlauhawmah chang zel dawn. Invenna tur atana ralthuam khawvelah maw lak i tum hmasak pawh chuan chu chu nangmah tinatu leh tiṭap tichhetu a ni zel dawn. Chuvang chuan Adulam pukah kan luh ngam a ngai. Tuna Peniel kan sawi tho tho kha a ni tlat mai ni. Kan hrethiam em? Adulam chu nge awmzia retreat tihna a ni. Siam tharna hmun a ni. Hallelujah! Kan Pathian hi fainawm rawh se. Amen. Chutah chuan Davida chu a kal a kal a, Lal Sawla ina awm lai khan hriak thih a nihna kha a lang chhuak rih lo reng reng. Hriak thih a nihna entirna sign kha chu thleng. Hrethiam em? Pathianin a thuam. Mahse hriak thihna a nihna in a tum kha a la thleng pha lo reng reng. Maw? Lalsawla makpa nihna ramah, rawngbawltu lar nihna ramah khan a awm thei miah lo. Chuvang chuan vawiin niah hian eng season nge hei chu a thleng ngei ngeiin ka ring tlat mai ni. Chuvang chuan Pathian hian a rawngbawltute a dulam pukah min hnuk lut leh tan dawn. Pathian min fainawm rawh se. Amen. Chuvang chuan alawm Peniel pawh kan sawi ta ro a ni em? Maw? A dulam pukah chuan Davida kha chinai hmun a nia. Hrethiam em? Chinai hmun a ni, a rim a chhe dawn, Muse kan awm lai khan chinai hmun a ni em maw? Ka hre chiang, puk chhung kha nuam dawn lo. Mahse kha puk chhung kha Davida in hriak thih a nihna ang taka a chet chhuah tanna a ni tlat mai ni. Pathian hi painawm rawh se. Hallelujah! Chu hmunah chuan Adulam hmunah khan Lalpan a lo hmuak a, kan Pathian hming painawm rawh se. Amen. Chuvang chuan vawiin hian ka sawi duh chu maw, ministry angin tia kan tih ho hi awm ang a, amaherawh chu he ministry ah hian speaker atanga hetah member thlengin kan zavai hian maw, Adulam puk a kan luh ngam hi ngai. Peniel, kan peniel ngam a ngai. I hrethiam em? Ka sawi tum hi in man thiam em? Bible hi en rawh u, Lalpan hriak a thih te reng reng chu Kohhran, Kohhran season hi a awm a nia aw, helai hi a va tel hlawm a ni lo a nia. Mal taka a Kohhran season lai hi a awm tlat mai a ni. Chu Adulamah chuanin. Davida chu Hallelujah! Pathian min fainawm rawh se. Davida chu Lalpan a retreat a, helai kha ka sawi zang chak mahse hun kan nei lo maw? Pathian in an retreat a hriak thih a nihna tak tak an lang chhuak tan chu mi fak hlawh a ni tawh lo maw? Mi beidawng ten an rawn pan a ni. Hallelujah! Davida khan a pan lo a nia aw, an rawn pan a nia aw. Pathian min fainawm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Mi chi thumin an rawn pan kha tawh. A pakhatnaah chuan lei bangah lutuk te, a pahnihnaah chuanin lal laka beidawng maw, lal hlau te, el te, a pathumnaah chuan mi beidawng ve hrim hrim, anxiety, depression ngah lutuk te. Kha ngo khan rawn kal a, Psalm number 53 na kha chhiar rawh u, kha kha a dulam atanga ziak a niin ka hria. Aw Lalpa chu mi fakpui ula ti a ni, Hallelujah. Chutah chuanin khang ho, mi beidawng chi thum lo kal ho, e khang ho an rawn kal hma khan a chhungte inah an rawn an rawn pan a ni kha tawh. Khang mi beidawng tak tak rawn kal khawm te kha a hnuah chuan thlir rawh u, Davida sipai ropui tih te an ni tlat mai a ni. Mighty man of God tih te an ni. Pathian min fainawm rawh se. Chuvang chuan he Adulam hi chu Adulam tih Pathianin a pek cheu vangin Pathian pawl tam maw? Pathian Thlarau Thianghlim ina mimala a retreat tam in ni a ngai. Chumi in nih phawt chuan he ministry hi program va zawn vak a ngai lo. Mi beidawng ten an rawn pan khawm ang che. Pathian mi pain awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Chu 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 a kawng a ni tlat mai a ni maw? In anointing kawng hi chu chu a ni tlat mai a ni tih hi u Chhuantea min lo hrethiam la. In hre chiang em em tawh nanga Lalpan vawinia hian sawi turin min ti leh a ni. Aw, kha kha thahnem ngai thil tuah. Aw, kan thupuiah lut ang. Vawinia Pathian ina kan retreat na tur atana thu min rawn ken tir chu mupui angin thlain an thlawk ang a ti a. Vawinia kan chakna kan siam thar a, kan in retreat na tur atan hian mu atang hian zir ila thain ka hria a ni. Vawinia thleng hian keipawh hian ka la zir chho char char a ni. Point 12 a awm a, mahse vawinia point thum sawi ka tum a. Aw. A pakhatnaah chuan mu atanga eng nge kan zir tur kan tih chuan mu chu maw a pianphung reng reng a DNA hetah eng nge ni a tui chhunga awm atang hianin thla thla ropui tak van sang taka thlawk thei tura siam design a ni tih kan kan hriat a pawimawh. Pathian mi fainawm rawh se. Mu chu siam a nih rengah leh a pianphung rengah hianin sang taka thlawk tura Pathian ina a duan a siam a ni. Hallelujah! Chuta ram chuan eng nge zir tur kan neih? Vawiinah hian keini pawh hi kan identity kan hriat chian a ngai. Tunge i nih? Tunge ka nih? Khawvelah hian zawhna lian em em mai chu maw? Delhi-ah pawh kan tackle nasat ber pakhat chu Who am I? Why am I here? What is my purpose? Enge ka lo dam ve chhan? Enge ka lo pian ve chhan? Tunge ka nih? Maw? Tunge ka nih? He khawvel enge ka lo pian ve chhan le? Purpose ka nei ve em le? Tih zawhna hi kan tackle tam em em a ni. Tin, kan hriat reng tur chu Setana'n maw mak deuh mai chu Bible hi en ula, Setana hianin in identity hi a bei hmasa zel ang. Hrethiam em? Setana hianin in identity hi a rawn khawih hmasa zel ang. Thlemna hian maw Mak deuh mai chu Lal Isua pawh kha thlarau hruaiin an awm a tiraw? Thlarauvin an an khat a, Pathian Lalram chanchin tha kha tak taka au chhuahpui turin Pathianin an serh hrang tak tak mai chu Setana'n a rawn beih hmasak ber khan Pathian fapa i nih chuan a rawn ti chat mai a ni. I hrethiam em? Keini pawh speaker ve si. Hrethiam em? Maw Pathian rawngbawltu inti ve si. Maw? Pathian fa inti ve si, a rawn bei chat chat ang che khatiangah khan. Mahse chumi hunah chiah chuanin Hallelujah! Pathian fa kan nihna hi proof a ngai lo va, fa kan nihna hmangin kan lo bei let tur zawk a ni. Pathian min fainawm rawh se. Setana chuanin Pathiana kan identity hi min question a, min rinhlelh tir hi a tum a nia. Chutiang a rawn chhuah hunah chuanin chu chu kan nihna a ni e tih hriat chianna atangin thu takin kan do let tur a ni. Pathian hming fain awm rawh se. Mihring hi chhang chawpin an nung lo va, Pathian ka thu tin chhuakin an nung zawk ang a ti piah mai. Pathian hming fain awm rawh se. Aw. Chuvang chuan ka lak chhuah duh lai chu hei hi a ni. Pathianin a siam dan hrim hrimah che hianin maw thil eng eng maw anxiety, depression tih vel te, khawvel thil ho te tia kun kun tura design i ni lo. Pathian hming fain awm rawh se. Sang taka thlawk thei tura Pathianin a duan i ni tih ka sawi duh a ni. Genesis kha en let ila tiraw? Vawiin hian Genesis kha en let ila thil siam chungchang kha maw kan sawi lawk ang e, mahse details deuhin kan sawi lo ang a. Pathianin ni khat ni atanga ni ruk ni mihring a siam hma a siam zawng zawng kha chu awm rawh se awm rawh se tiin a siam vek a ni, thu pek vekin a siam. Hallelujah! Amen. A ropui tawh kan Pathian biak hi ka ngaihtuah thin. A thaw a thaw chuan arsi te siam a ti. Chuan chuan vawiin hian i Pathian biak hi a lian asin. Hallelujah. Nang chuanin Pathian i Pathian biak hi i ngaihtuahna ang leh ka put tir i tum thin a. Maw? I suangtuah Pathian kha i be thin a. Mahse nang leh kei chuan ho u, Jehova Bible a kan hmuh Pathian nung hi i biang u. Hallelujah. Bai Pathian Pathian nung Bible a mi Pathian vawinia ka biak Pathian hi chu. Hallelujah. Kan hmuh theih khawvel engkim universe leh a chhunga awm zawng zawng te awm rawh se tih thumal thuma siamtu a ni. Hallelujah. Chuvang chuanin vawinia hian Lalpan ka nuna thu a sawi hi pawimawh ber. Pathian mi fainam rawh se. Hallelujah. Chu chu lawm sipai zahotu khanin Lal Isua ni inah ka lo kal ang a ti a. Mahse Lal Isua khanin eng emaw lu chunga kut nghat a tawng hriat loh nena rawn ti vel kha phut lo. Lalpa thu chauh sawi la ka fa hi dam ang a ti. Hallelujah. Pathian mi fainam rawh se. Kan man thiam em? Chuvang chuan Pathian hian thu Pathian thu hian thil a ti thei lutuk a. Engkim kan hmuh pawh i thu siam vek a ni. Awm rawh se. Vawiin maw a material Pathian ina hman hian ngaihtuah teh u. Vawiin i buaipui em em, vawiin kan kan thlakhlelh em em khawvel kan hmuh theih engkim science ni se, history ni se, thiamna zawng zawng ina university changkang bera an zir luih luih an hriatthiam theih si loh Zawng zawng hi a siamna atana Pathian ina hmanrua chu thumal pathum awm rawh se. Let there be tih zawng a ni. Hallelujah. Kan Pathian hi fainawm rawh se. Chuvang chuan kan nunah hian Pathianin thu a sawi chuan, kan nunah Pathian a inpuan chuan, Hallelujah, anxiety, depression tite damna dil a ngai lo. Lalpan thu a sawi chuan zalenna a thleng thin. Pathian hi fainawm rawh se. Chu chu pawimawh zawk. Kan battles ni lo hi kan do nasa lutuk a tawh. Heng hi chu kan battles a ni lo, kan hneh tawh sa a ni. Unaute u chung chu in ngam tawh e. Nangmahnia awma chu he khawvela awm ai chuan a ropui zawk si a. Chuvang chuanin chungte chu kan battles tur a ni lo maw? Hallelujah! Kan tih tur zawk chu Lalpa leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm zawk rawh u. He khawvelah hian awm mai ila, he khawvel ngaihtuahna te ang hian kan ngaihtuah lo hi. He khawvel in ral an do ang hian kan do lo hi. Hallelujah! Keini in ralthuamna chu thlarau lam thil tisa ralthuam ni lovin kulhpuite thiat theihna tur atana Pathian thil tih theihna a ni ti zawk a si. Chuvang chuan ngaihtuahna tinreng Krista salah kan hruai lut a ti daih mai ni. Kan hrethiam em? Ngaihtuahna tinreng Krista salah kan hruai a ti. Lal Isua hnenah hian kan phurrit nena kan luh hian chawlhna a awm. Aw, kan sawi peng lawk a ni chu. Chuvang chuan Pathianin awm rawh se tiin thumal pathumin a siam vek a, a puizia hi an ngaihtuah deuh. Maw? Enteh kan sawi peng lawk teh ang. Hemi um hian lawm Setanan min buai tir a tum. Ka Isua pawh kha maw, chibai mi buk la heng zawng zawng hi ka pe ang che. A lo claim ve ngat mai ni. Aw khalai spiritual warfare chu hruai nge kan subject a ni lo a. Mahsela, he identity ah hian ka chian tawh vangin maw, kei chu lei malsawmna hi ka um lo ka ta ni tih ka chiang. Lei hausakna hi ka buaipui tawh lo a hunah chuanin ka hman tura Pathianin asset min dahsak a ni tih a. Pawisa te hi ka hmu hlu tawh lo va. Hmanraw pakhat hmuhin min hmuh tir a ni. Hallelujah! Pathian min fainawm rawh se. Hausakna hi ka ta a ni a, leilungah hian ka hausakna a khat a ni. Engkim in ta a ni, nangni pawh Krista ta in nia, Krista pawh Pathian ta. Engkim hi ama siam a ni a, ama tana siam a ni a, ama ropuina tur atana siam a ni a. Hallelujah! Chu Krista roluahpuitu kan nih tlat avangin engkim hi ama tana siam, ama ropuina tur atan din a nih chuanin engkim hi Hallelujah! Kan nuna kan tawh piang hi kan identity Krista kan nihna kan chian chuanin Pathian ropuina tur vek a lo ni. Pathian mi fain awm rawh se. He thu hian Lalpan thawk khum che rawh se. Kan man thiam em? In man thiam em? Man thiam tum rawh u. Maw? Naupang chhia anga ABC anga inhrilh kir tel hun tawh lo tawh a duhlam hming pung chin tawh tan chuan. Chuvang chuanin a kuta a eng nge ni Pathianin a thu a siam chin pawh kha a van ropui em. Hei ringawt pawh hi sawi teuh hi chak awm tiro. Mahsela a ni ruk nia Pathianin a a siam nang leh kei min thlahtu Adama ve thueng erawh kha chu Pathianin Thu in a siam lo, kut in a siam a ni. Hallelujah. Pathian min fainam rawh se. Ti zawng hian ka sawi duh tlat vawiin nia hian Setana hian kan identity hi min ruk sak hmasa lutuk a maw? Kan fiah thar a pawimawh. Pathianin thu a siam pawh a ropui tawh teh reng nen. A thu a thu pawn thil a tih theih tawh teh reng nen, a kut phei chuan eng ang takin nge thil a tih theih ang? Pathian hming fainam rawh se. Chuvang chuan lawm vawiinniah hian ka kut ding lamin ka chelh ang cheuh a tih te hi ka harh tawh lutuk a maw? Chuvang chuan vawiinniah hian Hlauh ka nei lo a ni lo a, hlauhna in hmun a chang lo. Hlauva awm leh turin bawi nena thlarau hmu kan ni lo va, fa nena thlarau hmu kan ni zawk. Ngatinge Pathian kut ding lama chelh tlat kan ni. Hallelujah. Pathian hming fainam rawh se. Amen. Chumah chuan China ramah te pawh silai hma kan ding vang mai ni. An hmet a puak thei lo reng reng. Lalpa thu ni lo chuan maw. Hallelujah. At huai a ni lo, rinna thleng kan chiang a ni. Pathian mi fainawm rawh se. Rinna hi risk a ni lo, hriat chianna a ni. Tunlai chu ka rinna a chak lo e te kan tia, rinna chak lo a awm lo, rinna hi awm loh vang zawk a ni. Maw? Tunlai chu thiannu ka rinna hi chak lo riau mai tih te hi rinna chak lo a awm lo. Rinna kan awm loh vang zawk a ni. Rinna chu rawn thleng a ni. Hallelujah! Kan hrethiam em? Rinna chu hriatna vang awm a, eng eng hriatna maw? Krista thu. Isua Krista kan rinna siamtu, tifamkimtu, rinna chu siam a ni. Pathian min fainawm lo se. Mosia te khan bon bik a ni lo, mahse thu hriat an nei a ni. Hallelujah! Pathian min fainawm lo se. Chuvang chuan Lalpa pawl ngai lova, a thu ngaithla lo, a aw ngaithla ngai lo, Peniel ngai lo maw, a dulam puk a lut ngai lo tan chuan Risa kal hi awl lutuk. Mi ak rul a kal ve tawp maw? Kan hrethiam em? Aw. Chuvang chuanin Pathianin thu a siam pawh a ropui tawh teh reng nen tiraw? A kuta siam he thu in lo thawk khum cheu rawh se. Hallelujah. Pathianin a kuta siam phei kha chu a van turu dawn em ka ti. Joba chuanin maw Pathian kutin mi siam mi din a ti ngat mai ni. Hallelujah. Joba khanin Pathian kuta siam din a ni tih a chiang lutuk a. Chuvang chuan a identity a chian avangin Ni khata a thil chan zawng zawng hmuh theih thil avanga phu zuk chi ni ve lo. Lalpana pe Lalpana leh ta. Pathian chu fakin awm rawh se ti thei tlat a ni. Ngati nge kan tih chuan a nihna a chiang tlat. Hallelujah. Pathian min fain awm rawh se. Puma rawn na re re ka cancer ni ang a kei kei. Rilruan ha Lalpa ka cancer lohna turin min veng rawh. Pathian in be te lutuk. Kei chu ka Pathian biak hi khatiang kha a ni lo. Hallelujah. Kum a rawn na hle hle a, he taksa hian cancer awm mah se, Lalpa he taksa hi Lal Isua thisena i lei tawh. I ta a ni, Hallelujah! Lal Isua thisena i lei tawh, Thlarau Thianghlim chenna tur a nih vangin maw a chhunga thil thleng leh awm hi chu Lalpa i hria. Tian mi painawm rawh se. A dawt leh rawn thleng chu aw ka nunna Lalpa fak la, ka kawchhung awm zawng zawng te a hming thianghlim fak ro tih hian a rawn thlen chilh chap mai a ni. Kan hlau lo, kan huaisen ta, kan at huai ni lo. Bawi nena thlarau lakah min chhuah zalen tawh tlat. Chuvang chuan Pathianin engvangin nge a ni ruk nia mihring a siam kha thu mai a siam duh tawk lovin nunna pawh pe teuh a ni lo mi tiraw chungleng sava te, leia bawk vak a kal chi te, tui chhunga cheng chi, sangha zawng zawng life a complex zia hi in hrethiam em? Vawiin ih scientist te kan lo awm em? Ka sawi thiam chiah lo a, life a complex zia hi maw, a turu zia hi, DNA turu zia te hi tawh a ni em? Khang zawng zawng kha Pathianin thuin nunna pe thei vek, a siam vek, awm rawh se tia siam vek a ni. Mahse nang leh kei kan thlahtu Adama erawh chu, min thlahtu Adam erawh chu, aw ti zawng hian sawi ang, nang leh kei erawh chu Pathianin awm rawh se tih ni lovin, A thu, a ka atanga thu chhuak ai thil ti thei, ama kut ngei a siam kan ni. Hallelujah! Pathian hming fain an rawh se. Isaiah bung 43 tlang lina chuanin, Anni chu ka kuta ka siam, ka din an ni a, ka ngaih a hla takin ni a ti. Hallelujah! Ka ropuina tura ka siam in ni a ti. Pathian hming fain awm rawh se. Chuvang chuan ngatinge Pathian khan Adama taksa kha a va uluk em em bik ve tawh? Lo awm rawh se ngatinge tih ve mai loh. Ngatinge Pathianin le vai but a la ka ngaihtuah thin. Nang leh kei min siam tur hian Pathian hian a thu kha ring lo ni lovin Hallelujah! Pathianin a duh uluk lutuk a, Pathian ngei chuanin lei a vai vut a lak chuan a lal thutthleng hi a thawhsan ni hian ka hmu a. Pathianin min siam dawn hian Pathian meuh pawn hna a thawk a nih chu. Hallelujah! Amen. Pathian min painam rawh se. Hallelujah! Amen. Kei chu hei hian maw confidence min pe tlat a ni. Ka purpose hi a te lo tih ka chiang tlat mai a ni. Ngatinge kan tih chuan van agent kan ni tlat mai a. Ka ti ang em? Chuvang chuanin i thenkhat te ina an lo sawi mai mai avanga nguai chi ka ni ve lo kei chu. Pathian thu ka hria nih chuan kal tawp mai ni maw? Kal tawp mai tur i aw kan sawi kan sawi zau zel ang hei a hmanhmawh ber ka nia mahse i a inning tawh em? Sawi zel ang aw. Ngatinge Pathianin a va duh uluk ve tawh sawi nawn leh duh. Thu pe mai lo khan lei vai vut a la a, ama kut ngeiin Adama sak ruang kha an design a nia aw. A pakhat lak na tinge Pathianin a va uluk ve ka tih chu a ni. Hallelujah. Chatuan nunna pai ama anpui a thaw a dahna tur a ni tlat a. Pathian mi paih awm chu se. Thlarau i nei a ni. Thlarau i nei a ni. Spirit i nei. Chuvang chuan nang leh kei chu tisa mi thlarau kawl ve kan ni lo a, thlarau mi tisa la tuam rih kan ni. Hallelujah! Pathian min fainam rawh se. Chumi chu i chian chuan i tisa na hian a drive lo cheng a, i thlarau in a hruai ang che. Chuvang chuan alawm, hlauhawm leh turin bawiin a thlarau hmuh kan ni lo va, fanin a thlarau hmuh kan ni zawk e. Chu thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir a, Abba ka Pa tia kan koh thin hi. Hallelujah. Lalpa kan biak dan te kan zah lo lam a ni lo, Pa biakin kan bia sin. Pathian min fainawm rawh se. Donald Trump-a fapa chuan thuneihna a ken tel ve tlet. Pa fa kan nihna hi maw a hlu sin tawh u. Nang chuan Pathian i beisei dan te i sumdawnna tih phun tir vel lei mai teh. Secretary tan kan duh tawk a maw? Draw, kan bike khal te min veng tu tur atan hrethiam em? A dik tho kha kha kan pai a ni lo. Mahse maw thil lian zawk hi a awm a ni. Thil pawimawh zawk hi a awm a ni. Kan hrethiam em? Chuvang chuan vawiin hian chatuan nunna keng thi thei miah lo. Pathian anpui a thlarau kawltu i ni. Hallelujah! Neshma, a hnarah chuan nunna thaw thaw lut a. Ka ti nge vantirhkoh te hi Setana te Pathian hian a tihhlum mai lo. Te kan han ti ringawt a, tihhlum chi ni hlei nen thlarau a lo ni. Pathianin chatuan nunna keng thei thlarauvin a siam avangin tihhlum thi thei lo a Pathianin a siam avangin Pathian chuan ti thi thei e mahse thi thei lo a siam tawh chu tih thih leh khan amah leh amah in kal dawn sin. Chuvang chuan Setana te chu Dam chat tuan a hrem turin Pathianin a khek zawk a ni thin. Amen. Kan Pathian hi kan awm nasa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Chuvang chuan alawm vawiin ni ah hian Hallelujah. Kan buan te tisa leh thisen ni lovin hmuh theih lo khawi theih lo thlarau lam indona ni tlat avangin kan Pathian thui thlarau a awm ro min ti alawm. Awm thlarau ro ti lo a thlarau a awm ro ti chuan tisa duh zawng te chu inzawm lo turin. Hallelujah. Hrethiam em? Pathian ralthuam thlarau lam ralthuam chu la ro. Chuvang chuan thlarau lam thil zel a ni. Taksa thil tih te, tisa thil tih te, thlarau a in tih hlum thin chuan in nung ang tih te a fiah tawh lo maw ti khan. Hrethiam em? Ka ti tawh lo ang naktuk zing atang chuan ka ti tawh miah lo ang tih insum chi ni lo. Thlarau a tih hlum chi a ni. Hallelujah. Kan Pathian hming fain awm rawh se. Hallelujah. Chu chanchin tha chu a dulam hian keng rawh se. Chu chanchin tha chu Pathian Lalram chanchin tha a ni. Tisa kan dah pawimawh lo a ni lo. Mahsela kan thlarau nun ram hi a pawimawh hmasa tlat mai a ni. Pathian hming fain awm rawh se. Hallelujah. Kan Pathian hian pawn lam atanga chhung lama min siam thar a tum lo va, chhung lam atanga pawn lama min siam thar hi tum dan a ni. Pathian hming fain awm rawh se. Ngatinge a thlarau min kawl tir? Pathian min fain awm rawh se. Chuvang chuan maw kan fate kan unau te hi an tisa sualina a phuarna te hi kan lo ning thin a, an thlarau a ni kan vei tur a ni. Hrethiam em? Drugs te, ruihtheih thil te, tiang te hi kan hmelma a ni lo. Awm reng dawn. Kan hmelma zawk chu a phen a thawktu thlarau sual in tlat. Pathian min fain awm rawh se. Chuvang chuan mi hi an thlarau phuar hi phelh thei khawpa thlarau thianghlim a khah kan mamawh. Dik em? In Amen thei em? Maw? Zu that lo zia, nang chu KTP nia a rukin zui in a tih vel mai mai chanchin tha kan keng tawh lo. Vawinia chuan phuar leh phelh a ni kan ken ni. Hallelujah. Pathian hming pain awm rawh se. Chu thu chuan maw Kohhran te min luh chilh chho dawn nia aw. Chuvang chuanin a tisa mi chu kan lang lap lap mai. Nikodem ang deuh khan min rawn pan deuh deuh in tam tan tan ruk a rukin maw kan indah sang a ni lo. Mahse Isua vangin kan mawl ngam a, kan niang angin thlarau hruaiin kan awm ngam a, a hnuhnung ber pawh hmasa ber a ni thei kan ti a, a hmasa kan ni tihna a ni lo. Min hruaitu hi Lalpa a ni. Hallelujah. A pahnihna chuan nga tinge Lalpan a va duh uluk ve? Pathianin a va duh uluk em em ve tiro a ni em? Pathianin nga tinge a va duh uluk em em ve? Buckingham Palace nga tinge an va sa ropui em em ve? A chhunga awm tur avang a ni. Kan tha thiam em? A chhunga awm khu pitar te mah ni sela a nihna khu amah pitar lamah chuan a ropui lo viau tiro a ni em? Amaherawh chu a nihna zawk kha a ni, Queen Elizabeth a ni tlat. Chuvang chuan Queen Elizabeth chenna tur chu maw a satuten an sa mai mai thiang lo. Ngatinge Lalpan, Hallelujah, lei leh van siamtu Pathian chungnung ber meuhin ngatinge a lal thutthleng thawhsan a, lei a vai vut la a, maw labour hna thawk a te an ti teh ang, maw hna thawk a lei a vai vut la a, ngatinge a siam che, a din che kan tih chuan kan hre vek. A chenna tur atan mawle. Hallelujah. Pathian hming fakin awm rawh se. Vawinia hian nang leh kei kan lei taksa hi Pathian hming fakin awm rawh se. Lei danah chuan hrisel lo viau a ni mai thei. Ni hmuah chuan a re thei viau a ni mai thei. Maw? Chak lohna in a phuar a ni mai thei. Mahsela Pathian chen theihna taksa a ni tlat. Pathian hming fakin awm rawh se. Lo inhmu hniam tawh suh. Daniel-a te kha sal tlangval mai mai an nia tawh a ni a. Sal tlangval mai mai an nia. Mahse lal ber Nebuchadnezzar khan, Aw Daniel, nangmah hian Pathian thianghlim te thlarau a awm tih ka thil ti daih. Hallelujah! Pathian, Pathian thlarau cheng chu. Chuvang chuan vawiin hian han ngaihtuah teh, han ngaihtuah teh. Chief Minister thutna motor chu maw, a duh emaw duh lo emaw, Chief Minister chuanin VIP kan inzui dul dul lo ang a tia, a duh dan a ni ngawt lo maw, Pu Lalduama thu a ni lo, Chief Minister nihna in a ken tel a awm. Chief Minister nihna ina ken tel chu maw pilot car tam tak a ngai maw oxygen keng te ah eng eng emaw trawh ka hre chiang chiah lo a, an zui duah duah a nihna ina ken tel a ngai tlat mai ni kha kha kan man thiam em? A chhunga thu kha ni pawimawh. Chutiang chiah chuan vawinia hian Hallelujah lei leh van Pathian thut chilh theih, chen chilh theih kan ni tlat avang hian Setana hianin kan ngaihtuahna i tisa thilah hian thil danglam khawvel thilah hian min laksak Tlet a, Krista a kan identity kan har ang tih hi hlau. Hallelujah! Kan har ang tih hi hlauh ber a ni. I harh chhuak ang tih hi a hlau lutuk. Sakhuana ten min phuar a tiraw? Kohhran tih dan kalphung leh tradition hmang ten min phuar a, heng zawng zawng hi Aigupta Pharaoh thlarau vek a ni. Vawinia nang leh kei chu Hallelujah! Pathian hian ni thum kal a, Inthawi turin min ko tlat mai a ni. Ni thum nia chuan na tinge Lal Isua thihna chelh hlen rual lovin taksa thil tih theihna nen a tho leh tlat. Hallelujah! Vawinia hian ni thum kal thleng pa lo sakhuana hian Pathianin min hruai tum lo. Pathianin min hruai a tumna chu thawh lehna nunina a chenchilh, Pathian thlarauin a chenchilh. Hallelujah! Khawvel thilin a phuar phak tawh lo. Pathian thlarau min ko tir hi tum a ni. Thlarau hruai min. Pathian min fainam rawh se. Pawl ram kan sawi chhi a ni lo. Marawh chu pawl ram erawh a hnawk a ni. Kan man thiam em? Kan sawi chhi reng reng lo. Maw, kan sawi chhi reng reng lo. Pawl ram kan sawi chhi emaw hi an ti tlat a, kan sawi chhe lo. A pawl ram a ni kan sawi ni. Hrethiam em? In man thiam em? Farisai dawi dim tih thei maw? Study chak awm tiraw? Mahse Mizoram in kan la zo lo. Kan la zo lo tawp. Delhi ah chuan ka sawi tan tawh. Chuvang chuan Pathian hian sakhaw mi min siam a tum lo. Pathian in a siam a tum chu a chenchilh a thlarau a hruai. Hallelujah! Maw sakhaw mi vak ni hi tum lo. Ka in ang tu an tih hlawm chu. Maw, Pathian thui damna thu a ni, Hallelujah. Kan in tih natna tur a ni lo, Pathian thui chhuah zalenna thu a ni. Lehkha ziak thu mai chuan a ti hlum thin a ti. Chuvang chuan vawiin ni hian nga tinge Paul ram te va tam ve, indaidanna te va tam ve, lehkha ziak thu mai hi chuan min then darh a. Mahse Pathian thu thlarau ina tih nunna hian pumkhatna a siam. Chu chu pawimawh zawk. A du lamah chuan rema thleng thin rawh se. A ziakah buai suh u. A thu delivery ah te buai lutuk suh u. Maw? Speaker in thu danglam bik ken te tum reng reng suh u. Thu thar lam te hmuh chhuah tum suh u. Thlarauin khat ula in sawi chhun Lalpan hmang Hallelujah. Chu chu pawimawh zawk. Ministry tam tak buaina in hre duh em? Facebook ah te reels ah te mi thusawi danglam bik eng emaw ni danglam deuh a ni kal dan danglam deuh kal an tum a danglam vak tum a ngai lo mi danglam ah hi kawl ila maw mi danglam ah hi. Kawng dangah min hruai mai a ni. Hallelujah. Khawchhak mifing te pawh kha mi dang lama na thlen chu chuan kawng dang an haw daih nih tawh ang. Kan hrethiam em? Chuvang chuan Adulam bik Pathianin a hruai dan tura chiang ula, chu identity chu vawng ula kal ro Lalpan a mal a sawn. Chuvang chuan kei hi vawiin nge hian mi copy ka tum lo. Mahse mi tih dan i lan lo tih chuan kan thlarau kawl a inang tlat. Ka thiam em? Ka ti lam zawk kha a ni. Chuvang chuan nang leh kei hi Hallelujah vawiin en lo in hmu hniam tawh reng reng suh. Vawiin en lo in dah hniam tawh reng reng suh. Chapona kan sawi lo, confidence a ni kan sawi ni. Hallelujah. Chu pawh Pathian thua confidence. Nang leh kei hi maw? Chatuan nunna nei Pathian thlarau kan nei a, Pathian pawl thei, Thlarau Thianghlim nena pumkhat a che thei. Hallelujah! Pathian min fainam rawh se. Chu mai ni lovin, chu Pathian ina a pawl thei satliah ni lovin, min pawltu Pathian chenchilh riachilh theih taksa kan nei. Hallelujah! In taksa thi theiah chuan sualna in rorel tawh suh se. Kan Pathian min fainam rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Hei hi ka har atang hian maw kei chu zu sim thei tum a ngai lo. Chutiang em zu leng lo. Lal Isua kha Jerusalem ah thleng a maw? In van ti tha min lo mikhual a aw in puan te in lo pha a ti lo. Temple ah kal a thian a ni kha. I nuna Lal Isua rawn thlen hian Hallelujah a thian ngat ngat ang che. Kan hrethiam em ngati nge a chenna tur a ni tlet vang a ni. Chutah chuan maw Pathian thlarau kawltui nih chuan hrethiam em Pathian thu hi maw awih nghal hian a man a tlawm. I awih har poh leh man a tam. Sum leh pai sen teuh teuh ngai hun a hek bawk. Draw chungah chuan zan mu tha chawl hun te i enge ni min ruk sak thin a. Kan thianpa eh aw sawi lo nen a ni bawk. Pathian thu awih man hi to maw awih har poh leh man a tam. Pathian awih nghalin a man a tlawm maw Pathian thil thlawn pek tur ka ni. Awih har poh leh a man pek tam a ngai. Kan hrethiam em? Aw ka sawi zau lo ang aw. Chu chu i nihna a ni. Chuvang chuan alawm vawiinniah hian Pathian hian min thlahthlam lo reng reng. Sual avangin tlu tawh mai la. Hrethiam em? Adama leh Evi ka tlu mahse ka sawi thui tur ang ti ka hlau ka um zui vak lo ang a. Pathian zawk khan a um zui zel a khawngaih na Pathian min fainam rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Pathian thlarau in taksa chu Pathian hnen atanga in hmuh thlarau thianghlim in a ni tih in hre lo em ni? Mahni ta pawh i ni tawh lo va, mana lei ni tawh sin. In taksa in a ti lo a, in taksa ah Pathian chuan a mamawh. Lalpa, nangni Juda ho chuanin Jerusalem-ah Temple-ah Pathian chibai in buk thin a, keini Samari mi ho chuanin Gerizim tlangah Lal chibai kan buk thin a, khawnge dik zawk? Lal Isuan a paih lo reng reng ta lo, lo ti tawh su pawh a ti lo. Jerusalem-ah chauh lo pawh, he tlangah chauh lo pawh, khawi hmunah pawh Lal chibai in buk hun a thleng tawh. Chu chu, chu hun chu tunah pawh thleng tawh mek a ni. Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktuten thlarau leh thutakin chibai buk tur a ni ti mai a ni. Hallelujah! Chuvang chuanin vawinia hian thuthlung tharah chuanin Pathian hi kut a sak inah cheng lo va, a chenna hmun chu mihring kut a sak inah Pathian hi cheng lo va, Pathian chenna hmun chu ama kut a sak inah a ni. Pathian min fainam rawh se. Nang leh kei hi Pathian chenna kan ni. Hallelujah! Hei hi i chiah chuan Paul chhuak ang u kan ti ni lo. Hrethiam em? Khing biakinn te khi chu maw? Pathian chenna, Pathian kohhran ho kal khawm, ruah a sur hunah kan huh lohna tur te. Kan hrethiam em? Ni a sat huna a sat loh lutukna tur te. Kan hrethiam em? Maw? Sawi sawi thui lo mai lo. Kei chu khi ka hmuh dan a ni. Khitah khian Pathian a cheng lo. Pathian chenna chu nangmah kha a ni. Nangmah i chhungah khan ni Pathian thlarau chu cheng. Maw? Kohhran upa ten, rawngbawltu ten biakinn kan serh hrang a, kan ti thianghlim a, kan uluk em em a. Mahse, a serh hrangtute pawnah a Pathianin ka chenna tih zawka ten kan han chhung lut leh tiraw? An pak a biakinn kawtah. Hrethiam em? Pathian hi kan ṭhelh tlat ṭhin. Pathian thil tum hi kan ṭhelh tlat ṭhin. Khi kan sawi chhia a ni reng reng lo. Ringtuten Pathian kan biakna hmun a nih avangin Lal Isua'n felna dan zawh famkim hi ka tih tur a ni a ti. Dan ti bang tura lo kal ka ni lo, ti famkim tura lo kal ka ni. A paih reng reng lo. Pathian miten, ringtuten kan Pathian kan biakna hmun a nih avangin kan Pathian kan biakna hmun chu zu hmun nen chuan ngatinge kan in antir ang tiro. A tha ber kan thlang ang a, biakin tha ber pawh kan sak sak ang chu. Kan biakna hmun a ni tlat, a zahawm lutuk. Amaherawh chu khi khi Pathian chenna a ni lo, a chenna zawk chu nang leh kei hi kan ni. Pathian min fainam rawh se. Chu chu i nihna a ni. Hallelujah! Ngatinge Pathian hi a rawn cheng satliah a ni lo. A ropuina zawng zawng keimahni atanga tarlan hi a thil tum a ni. Bible kha en rawh u. Pathian thil tih theihna famkim kha lo khat rawh u. An pawn zia chu tawh. Chuvang chuan alawm tirhkoh Paula'n, Mu tawh reng in tih ka ni lo, famkim tawh reng in tih pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni. Vainen i pumna i tawngtai dam avang khan maw Thlarau mi a ni ngawt lo nia, hma bak a tam. Pathian hriatna famkim chuan lo khat lo. Hallelujah! Chu ai ropui ka tih pawn ka tih chu maw Thlarauvin lo khat lo. Pathian Thlarauvin lo khat lo. Chu chu vawiin chu identity chu a dulam hian i harh thar lo. Pathian min fainawm rawh se. Hallelujah! Heti mai mai awm tur hian Pathian hian Min siam lova Krista ah hian min chhandam lova, Pathian project hi a lian lutuk a, mupui ang me sang taka thlawk thei tura Lalpan a din a ni. I tisa lamah chuan i in en a thei lo a, i in ngai mai thei. Mahse a thei turin Pathian thlarau i kal a ni. Hallelujah. Ka Pathian hming fainawm rawh se. Amen. Davida kha tiraw leilam identity ah chuan beram vengtu a ni. A dik em? A fiahna turin kan hriat sa vek. A pa Jesaia'n a ute chaw pe turin a tir a. Chutah chuanin a ute lah khan, En awm, en, en i tum mi, haw rawh an lo vin a nih a tiraw. Davida kha pawn lam lei dana a taksa, a hringnun, identity, mina an hmuh dan leh lei dana a nihna kha chu lo vin tham lek a ni. Lo hmuhsit tham lek a ni. Mahse chutah chuanin aw danglam pakhat a hre ta a. Ral lehlamah chuan mi pakhat a aw lah chu khawpui ri ang mai ni a ti tawh a ni em? Davida'n a hriat ve leh khan kha ni tam tak kha aw ngai chiah kha Hallelujah identity a chiang lo ho ti mai ang maw? Pathianin a Hallelujah Israel fate a koh chhan leh Pathianin a chenchilna Pathian nihna a chiang lo ho Pathian an nihna chiang lo ho Lalsawla leh sipai rual ho Leidanah chuanin training tha tak paltlang, raldona tur ralthuam tha ber ber nei te kha kha aw khan ni tam tak a lo au zam tawh a. Mahse thlaler atanga beram veng, naupang te, tleirawl, a u te chaw pe tura lo kal, a u ten an lo vin mai mai khan chu thawm chu a bengah lut ve a. Tunge nia serhtan lo serhtan te Pathian sawi chhia sawk. Hallelujah! A chhungrilah hlauhna thawmin a ri ve lo. Hrethiam em? A chhungrila anointing a kai tho tlat mai ni. Pathian min vainam rawh se. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Davida kha identity khan a chiang tlat. Ro a ni em? Ani chuan fei te ral thuam te rawn keng a, kei kei chu sipai ho te Lalpa chakna ringin vawiin hian a lu ka rawn la ang a ti. Kan Pathian ning vainam rawh se. Davida khan a inhmu lian a ni lova, ama mi lianah khan a chiang a ni. Pathian ning vainam rawh se. A ralthuam kenah a buai lova, Hallelujah! A ralthuam kenah a buai lova, a ralthuam hman tir theitu a chunga thlarauah khan a chiang a ni. Van atangin ralthuam danglam a rawn thlak lo maw? A virvawm ngai teh kha a ni. Chuvang chuanin identity kan chian hi pawimawh hle. Kan Pathian hming fainam rawh se. Hallelujah! Ka sawi nawn leh duh, Setana chuanin i identity kha bei thin ang, a rawn khawih thin ang, ka sawi zau hman lo. Aw. A pahnihna chuan mu chu sang taka thlawk tura duan kan ni. Pathian hi i chak zual zel ang u. Hriat chian zel Krista min man chhan hi hre chiang zel tur hian Pathian hi i chak zel ang. Amen. Pathian hming fainam rawh se. Chin lem awm loin maw i duh tawk hma kan tuk lo ang u. Thil ropui leh inthup thil tam tak kan hmuh tur hi a la tam asin aw. A pahnihna chuanin mu chuanin mi tihhlum sa sa ei ngai lo. Ama tihhlum ngei ei thin. Hallelujah. Pathian min fainawm rawh se. Mi tihhlum sa a ei ngai lo. A ei tur chu ama ngeina a tihhlum a, ama ngeina fresh taka a ei. Mu hian chaw tan a thlang thin. Pathian min fainawm rawh se. Hei hian min khawih lutuk a. Tun hma chuanin mi nun zir reng rengin ka buai a. Kan kohhran upa te emaw kan rawngbawlpui te an tlukin ka hah thin a, ka lo tlu ve ringawt thin a. An rauin ka lo rau ve a. Chuan te, tun hma nun ram a ni. Kan speaker te an rauin ka lo rau ve a. Kan speaker te an chauhin ka lo chau ve leh a. Kan hrethiam em? Biakinah kan inkhawm a, kan thusawitu a rau vak lo chuanin inkhawm te ka peih tawh lo. Maw? Kan kan kohhran upa te an rau vak lo phei chuanin biakin kal te kan chak lo a, kan lo chau ve ringawt a. Mi nunah ka lo innghat lutuk a, mahse lo ni. Mi testimony te ngaihnawm ka lo ti thin a. Mi nuna Pathian inpuanna te ropui ka tia. Mahsela Pathianin he thu min an pe fiah chiah mai chu, Lalpa Davida hnenah i inpuang, i inpuang tih ka hria. Ka hnenah i inpuan ve dawn avangin lawmthu ka hria che. Lalpa Mosia hnena awm a kha, ka hnenah i awm tih ka hria. Hrethiam em? Maw? Mosia chanchin kha ropui tia ka tawp lo va. Mosia hnena inpuang Pathian kha ka hnenah awm avangin chu kawngah chuan Lalpan min hruai ve dawn tih hriatna ka chawl thin. Kan man thiam em? Chuvang chuan vawiin ni tun dinhmun thleng tur hian testimony sawi tur a tam lutuk a. Tun dinhmun thleng tur hianin vawiin nia hianin mi sa se sa ka ei chang chu awm e. Mahsela, vawiin nia confi taka Pathian thu sawi a, vawiin nia confi taka Pathian rawngbâwl zel thei tura Lalpa min serh hran chhan chu eng dang ni lovin maw keimah ina Hallelujah Pathian thu ka chhiar a, Lalpa tia Thlarau Thianghlim ka zawn a, Thlarau Thianghlim chak a, Pathian ka nge ni, ka belna atanga ka chhar chhuah hi tam lutuk tlat. Pathian min fainawm rawh se. Nuna Pathian thu ka zir chhuah hi tam lutuk. Lalpa min fainawm rawh se. Hallelujah! Mi sermon ka ngaithla ngai lo tihna a ni lo. Ka ngaithla tho. Mahsela, nihna an sawiah ka duh tawk lo va, an sawi kha ka nunah thleng rawh se. Hallelujah! Hallelujah! An man thiam em? Aw, chu chu pawimawh. Ni sa se sa chu mulukawlh ten an ei thin. A lo rei tawh phei chuan a rim chhia. Ka thiam em? Mahse mu chuanin ni sa se sa a ei ngai lo. Amah ngeiin a ti hlum thin a ni. Hallelujah! Pathian min fain awm rawh se. Thil ka hrilh ang che u. Mi thusawi leh mi thusawi ropui tak thu aiin maw? Nangmah ngeina i harsatna i tawn emaw, i nun atanga buaina i tawh, Pathian hnena i ṭhing ṭhin a, Pathian hnena i tluk luh a, Pathian Thlarau Thianghlim inpuanna i tawn kha i hriat i theihnghilh tawh ngai lo. A nghet bik, a tlo bik. Tuma hnenah sawi suh. Sawi loin a awm thei lo, min ti dam hiau si a ti. A tawngtu ni tlat. Farisai te khap mai mai chi ni lo. Hallelujah. Hallelujah. Kan sawi teh ang, Vainia chuan Mizoram Speaker tam tak te mi thusawi kan khar chhawng nasa lutuk a. Mi camping sermon te kan in kan in hlan chhawng a. Hrethiam em? A tlo thei lo. Eng emawni khap beh theih mai mai chauh a ni. Mahsela, Hallelujah! Mahni ngeina kan tawn a. Lalpa inpuanna hi maw mahni nge kan hmuh chuan maw kan confi tlat mai ni, thih thleng khawpin kan tan ngam ang ka ring. Min hmuh tir tlat si a. Pathian min fainam rawh se. Kei chu Pathian min hruai dan hi, kan nupa min hruai dan hi Pathian min hruai dan nia, mi kha ka va judge lo, keimahni Pathian min hruai danah hian ka chiang a, mi an rawn chian leh chian lo a ka buai lo, mahni pawh chian vek lo nak alai mi hrilhfiah tum chu maw har kan hrethiam em? Pathian min hruai dan hi. Chuvang chuan kei chu Paul ram bik awm lova Pathian Kingdom Lalram chanchin tha keng tura Lalpa breed ka ni tlat. Hallelujah! Chuvang chuanin ka thusawi ten Paul ram a awm ve thei lo. Pathian Lalram Kingdom chanchin tha Pathian Lalram chanchin tha keng tura Lalpan a buatsaih leh Lalpan a breed ka nih avangin Hallelujah! Vawinia hian kei chu mi sawiah ka innghat ve thiang lo va, Zothanpuia hian a man ka pek zel a ngai. Pathian mi fainawm rawh se. Testimony sawi pawh chak awm. Aw, chuvang chuan vawinia hian Adulam chu mi tih dan i copy lo ang u. Ka ti ang em? Mi tih dan i copy lo ang u. Lalpan anni chu khatiang khan a hmang a ni mai. An influence area tura Adulam hi Lalpan nga ti nge din? Mi beidawng, leibangah lutuk, anxiety, depression tam tak Pathian in hmachhawn tur a pe chu. Chuvang chuan mi copy lovin nangmahni hetia in fellowship emaw Pathian in inrawhna in tawngtaina atanga Pathian Hallelujah thlarau hnathawh lo lang hi hnu rawh se. Pathian mi fainam rawh se. Hallelujah. Hallelujah! An ministry pawn an ti tih te ri suh se. Kan ministry na kaltlanga Pathian in a tih hi hlu. Hallelujah! Chuvang chuan in a a enge ni a a a dulam deuh in ka sawi ni chu aw. Vawiin hian general deuh chuan in kha kha chu min lo hrethiam mul a. Aw. Kan man thiam em? Aw kha sawi zau tawh lo ang aw. Pawimawh ka ti lutuk. Chuvang chuanin khawvel thilah ka zawng hmasa ngai lo. Ka nunah thil eng emaw season thar emaw, ka nunah hian eng emaw thil buaina chhungkuah ni se relationship ah rawngbawlna a awm a nih chuanin YouTube ah te hian maw ka zawng ngai lo. Ka zawnna chu maw room ah ka lut a, Lalpa enge i sawi duh? Lalpa enge i puan duh? Lalpa enge tih dik loh ka ni? Lalpa khawi lai khan nge i thu ka lo awih loh? Thlarau Thianghlim min chhui chhuak la. Hallelujah. Pathian hming fainawm rawh se. Khup duk vek khawp pawn kan ṭhing ṭhi mai lo. Chuta Lalpa inpuanna rawn thlen tawh chuan maw? Hallelujah. Pathian hming fainawm rawh se. Kan awm hle hle thei lo. Hallelujah. Delhi ah kan chhuk thla a. Delhi kan thlen tir atanga thlariat chhung kha chu ka rawngbawlpui ten min fuihna tam ber chu chawl rawh, chawl rawh, i hah lutuk ang, i thin lo ang. Keimah ka ni lo. Lalpan min dah tlat avangin Pathian thlarau a che zawk a ni. Hallelujah. Pathian min fainawm rawh se. Maw? Ka hriat loin ka lawmman ten lo pun a. Lawmman tipung lo turin dilna te ka siam a. Ka thiang lam a ni lo, lawmman te a ni lo maw? In I awm dan tur chu Lalpa chungah khat lamah chu ring la, amahna tin tih kei chu ka ring ngam tawp. Kei chu ka ring ngam tak tak. Ka ring ngam tak tak. A nih chu ni viau a, mahse mihring nih ve chhung hi chuan tih hi 2020 ka thihsan daih tawh kei chu. Khen ve a ni tawh. Tuna ka nung hi kei ka ni tawh lova, Krista chu keimah nung zawk a ni. Hallelujah! A nung te chuan mahni tan an nun tawh lova, an thi ai thi a tho leh tan an nun tawh zawkna turin mi zawng zawng thi ai nasin a thih ni. Vawinia chuan Zorama kan rawngbawltu tam tak te mahni tana kan nun avang hian kohhran kan chawm thei tawh lo ni hi. A dik em? Dawt kan sawi lo, Pathian thu ni kan sawi ni. Kan pastor ten kohhran chhungkua kan beram te ai chuanin hrethiam em? Eng emaw program nuam te kan thlang nasa lutuk, committee te a tam lutuk. Thlarau Thianghlim committee pui peih miah si lo. He lai langsar taka mi harsa ten an thawh lawm, harsa te te sawmna pakhat tlingkawm hmanga changkang taka lo committee maw heng te hi kei chu ka hua. Ka haw tak zet. Thlarau Thianghlim committee pui peih miah si lo. Lalpa kan kohhranah hian harhna thlen theihna turin ka Pa tia Hallelujah Thlarau Thianghlim hma ṭhingṭhiat chawnghai peih Pastor te kan mamawh Zoram hian. Chutiang chu nei la maw? Kohhran hi kan harh. Vawinia chuan maw Kohhran hian mipui kan vei a, Lalpan a Kohhran hruaitute vei thung bawk sia. Kan harh a ngai. Chumi tan chuan Adulam pawh i Lalpan hriak lo thi che rawh se. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. In tlak vang vang na tur pawh ni se Pathian thu tak lo te ngam rawh. Amen. Lalpan a chawi kang leh che. Lalpan a chawi tawh mawi lo an awm lo. Lalpa chawi ni lova mawi chuan tla zel dawn. Hallelujah. Pathian min fainam rawh se. Vawiin thu ngaihnawm leh thil kan sawi ni lo, thlarau lam thu kan sawi ni. Kan hrethiam em? Vawiin Pastor ka ni ve tho kei pawh ka insawi tel he ka sawi ka sawi thiang tlat a chhunga awm ka nih ve avangin Evangelist te chu ni la Pastor kha va sawt va sawt tur ka ni lo Pastor ka nih ve tlat avangin ka sawi ngam Pastor khawvelah ka awm a Pastor te phei chu Beram pu kan nia Hallelujah hriak thih kan nia chuvang chuan kan nunah Pathian thik thu A chhe bik a, chuvang chuan ka pension hunah khawiah nge in ka sak ang tia buai hman kan ni lo. Lalpan min pe nih chuan kan luang a, min pe lo anih chuanin kan ral ngam tur a ni dawn lo em ni? Kan hriat thih hmasa, kan kohhran hmasa hruaitute maw, min hringtu, min thlahtu, Beram pua lo kal hmasa te kha, Hallelujah, lei hausakna leh ropuina te an buaipui lo. An buaipui ber chu Kohhrana Pathian rama thlen theihna tur atan an inseng ral thin a ni. Pathian min fainawm rawh se. Hallelujah. Thil pakhat kan sawi teh a, Pathian thu chuanin a vantirhkoh te chu thli a chantir a, a rawngbawltu te chu mei a la chantir. A dulam hi Pathian tan mei al lo ni lo. Mahse mei al ni tur chuan kang ral a awm angai. Thil a ral lo chuan a la chhuak thei lo. Alh hi kan duh a, mahse a ral lam hi kan peih lo thin. Chuvang chuan lawm kan insawk lo nge keimah. Pastor te ho hi Hallelujah! Pathian hma kan lo ral ngamna hmunah hian keimahni agenda zawng zawng kan future te dah tha a, Lalpa tana thlarau a khata rawng bawl thei tura keimahni kan lo inhal ralna hian lawm mei alah kan lo chan dawn chauh ni. Pathian min fainawm rawh se. Amen. Hallelujah. A dulam hi Pathian tan mei al lo ni rawh u. Amen. Chuvang chuan mu chuanin mi tihhlum sa ei ngai lo, ama tihhlum leh ei thin a ni. A tawp berah chuan 12 a awm a, pathum che ka sawi ka ti ang. A pathumna chuan, Mu chuan a lo chak loh, hei hi maw ka ngai pawimawh tawp ka nunah pawhin ka ka ngai pawimawh rapthlak lutuk he thil. Mu chuanin a lo chak lo ta a ni tih a hriatin lem a chang lo. Enge tih a hmui te lo bil tawh a, a tin te lo hriam tawh lo va, a thla te kha sang taka thlawk turin chakna a lo nei tawh lo va, a thla te kha a lo enge ni a lo tla kawlh tan tawh a. Chuvang chuanin sang taka a thlawh theih tawh lo vangin a ti tang tang lo, a kal lui lo maw? Mi hmuhsit, mi min hmuhsit anga ih ka tih loh chuan ka chen anga pawh ti lo. Muina tih chu kham kara lut a, puk a lut a. A tih hmasak ber chu ama thla te pawt kawlh a. Ama thla te pawt kawlh a. Chumi ama thla pawt a pawh kawlh vek hnuah a tin te chu lung bangah te chuan a hiat bal a. A tawp berah a hmui te chu a chuk bal a. A thi seng sung a. Maw? A thi seng sung a na tuar a. Mahse nga tinge khatiang khan a awm kan tih chuan a chakna siam thar a duh vang a ni. Pathian mi pain awm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Mahni hmul inpawh thlak te hi a na sin tiro. Mi hmul pawh thlak te chu zia lo a ni lo mi. Mahni hmui chuk bal te hi a har asin. Mi hmui chuk bal te chu awl a lo. Mi bal tir tur a hrilh te hi nuam asin. Hallelujah! Zothanpuia hian ka nun a thleng lo ka sawi lo. A taka Pathian min hmuh tir ka pal tlang pawh a ni tlat. Pathian min fainawm rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Mu chuan a nang chu tiro, a na dawn asin. A na dawn asin. Mahse lang a ti nge, beiseina eng hmu tura Krista hrin in ni a ti. Hallelujah! Chakna reng nei lo te chu ti chak thin a. Maw, chakna reng nei lo te chu ti chak thin a, chak lovin ka chak kan lo tih leh theihna turin vawinia hian Pathian rawngbâwl zelna tur atan hian kan thlarau te a lo chuai ta ni mai lo maw? Kan thusawi te hi a hriat hi a lo ni ta lo ni mai lo maw? Evangelist in kum rei tak ka lo kal tawh a, Pastor chuti zat ka lo ni tawh a tih te hian mi thlarau a khawih ta lo a ni mai lo maw? Chung te chu dah tha a, Lalpa hma inphelh ruak a, Lalpa min chhung khat rawh titu kan ni pawimawh lutuk. Pathian min fainam rawh se. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kan man thiam em? Kan in pawh thlak ngam ngai si. Ka hrilh ang cheu. Delhi ah Reverend lai kan ni ve a. India rama Mizo Fellowship lian ber Delhi Mizo inkhawm ah chaplain in ka awm a. North East Pastor Fellowship ah kan kal a, ani chu DME DME Pastor ania an ti a, mi reng reng in min chawi mawi a, maw? Mi reng reng in min chawi mawi a. Ka lo inhre miah lo, a hnu lawkah retreat kan nei dawn, camping kan nei dawn a. Chutah chuanin eng emaw ni deuh nei inhriatna kha ka nei ve tan a ni. Maw? Chawlhniah thu ka sawi a, mi an lu thlu tan. Ka tawngtai a, mi indam nan chang lo. Chhuah zalen nan chang lo. Counselling ka pe a, mi inhriat thih nan chang lo. Chutah chiah chuanin he thil hian min khawih a ni. Siam thar ka ngai tih hi, Hallelujah. Khawih thar ka ngai tih hi Pathian min fain a nuam. Chuvang chuanin Janakpuri ah ka va kal vang vang a, Janakpuri ah ka va kal vang vang a, thlarau mi ho ti mai ang ih nu berh ve te te ho an kal khawm a, chu hmunah chuanin misual ka ni Lalpa min ngaidam rawh tiin an malsawm ka va dil har ve sin. DME chaplain kha i ni lawm ni? DME pastor kha i ni lawm ni? Thusawi nung thei deuh kha, thusawi tha thei deuh kha i ni lawm ni? Ai ni lo. Siam thar ka mamawh vawiin nia hian. Lalpan helai hmunah hian rawn kal a, inphelh ruak turin min rawn ti a. Vawiin nia hian Reverend tih tlak pawh ka ni lo. Vawiin nia hian Pathian siam tharna ka mawh. Khawngaih takin min tawngtai sak rawh i. Thlarau in min chhung khat thar leh nei chu maw Hallelujah. History a ni. Kan man thiam em? Chuvang chuan a dulam hi chu Hallelujah. A dulam hi chu maw kan tih dan vuan nghet tlet lovin kan rawngbawlna te eng emaw ni lo awm a nih chuan chumi vang kan deputy speaker vang kan speaker vang chumi khami vang tia tal khaw buai lovin Lalpa hmai in phelh ruak ngam lo. A harsa deuh a nih pawn speaker atangin tan rawh se. Ka thiam lo a ni. Keimah vang a ni. Kan hrethiam em? Chu hmunah chuanin siam tharna a lo awm leh thin a ni. Hallelujah! Amen. Chuvang chuan vawinia hian chu chu kan mamawhin ka hria rawngbawlna ministry ah pawh hian Lalpa hma inbun ruah ngam vawinia ka chapona te ka dik zawk a ni mai thei maw? Chungte pawh chu harsa mahse i pawt thawi ngam ang. Lalpan hmul thar a lo to tir leh theihna turin, a sang zawka kan thlawh theihna turin, Kan ministry kha chu kan thlawk ve bek bek thei, mahse ai sang zawk kan thlawh theihna turin eng emaw a awm a nih chuan harsa mahse i paih ngam ang u. Pathian mi paih ngam rawh se. Testimony kan sawi lawk teh ang. Pathian min hruai dan hi mak thin a maw? Delhi a kan chhuk hma hian Pathian in mal min sawm a, iPhone 14 ka hmang. MacBook M1 ka hmang bawk a, Apple hrethiam chuan i hrethiam ang a. MacBook M1 ka nei a, iPad M1 ka nei bawk a. Maw? Han tih vel te hi nuam a nia chuan tih vel te hi. Apple a brand khan ka nei a nih chu. Mahse Delhi ah ka thleng a maw ka chu Pathianin Pathian thlarau thianghlim in i Apple zawng zawng kha ti ral vek rawh tiin min rawn hrilh. Ti ve ro ka ti lo nia. Ti ral vek turin Pathianin min rawn hrilh. A har ve ngang ngang khawp mai. Ka ui ka ui ve a ni. Mahse hnua Pathianin a min hriat tir chu khami Apple ka lo lek lam khan thalai tam takin Ka thusawi leh eng nge ni Pathian thu aiin a apple vel a lo thlir khan lo tam lutuk a, Pathianin a phal lo. Chuvang chuan pawhphawi kha har ve ngang ngang a nia, ka ui tawp nga tinge khami a apple a changkanna ai mai a ecosystem kha nuam bawk sia smooth bawk sia maw. Mahse lal thu a nih chuan kan pawhphawi a ngai. Pathian ming fainam rawh se. Hallelujah. Vawiin ka sawi duh. I nuna i chapona i hmachhawn ngam lo nih chuan Lalpan ha Hallelujah i harsatna hmachhawn pui thei lo. I hmachhawn tur kha chu lo hmachhawn ve rawh. I pawh phawi tur kha chu lo lo pawt phawi rawh. Lo pawt phawi la mul to leh kha chu i tih thei ni lo Lalpan a chhan tir ang che. Hallelujah! Hallelujah! Pathian mi fainam rawh se. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa nghaktute kan ni a. He Adulam Ministry hi Pathianin min siam thar leh rawh se. Chuvang chuan vawinia kan siam thar dan tur Pathianin min hriat tir a ni tawh. A tir atanga kan sawi zel atanga khaikhawma khaikhawm pawimawh na ta ber chu fianrial nun neih tam a ngai ni ta berin ka hria kan thusawi hi. Khaikhawm tawp ila fianriala Lalpa pawl agenda thawn chho teuh teuh ni lo Lalpa aw hre tura Pathian hma tlawm. Hallelujah. Pathian hi fainawm rawh se. Thu kan sawi te Lalpan malsawm rawh se. Lo tawngtai lawk ang. Amen. Hallelujah Lalpa i lo ding ang u. Hallelujah.